United Pentecostal Church of Mizoram Government Complex Kaushan Chuan October niriat sang ni som ni pahni inrin ni chun dar som pahni a hian biakin thar hon na le pathian ne na hlan na hun mangdona he hun mangtur hian tlang sang sanga rin na unaute lalpa isu mingin an som tak meu ane biakin hlan na hun hi Reverend Sayang Sailo General Secretary Mizoram UPC chuan nei dona he biakin hlan na tan hian bongsa voksa sangale arsa te mangin roi tui na tak bo sai tum ani bok ani he biakin honna hian government complex PYD te chuan biakin hon la moi tak an rem dona no pang Sunday school te poin la remin zai thiam sang ten pathian fakna la zadon bok ani he hun mangtur hian government complex kaushan ho te mai ba ka tlang sanga rin na unaute lalpa isu mingotel vek turin kan so ma cheu